ole ilo dam tlang mo hei kalo lang le ta a tui druma kon ei tur chu bongsa alu ne na kan polania athakin ania chuan iskut chhum le an thur sen bayania chuan fanghma nen tra patang o anh hàn bún bốc bayang thak tui lut tu khata hianin alo marcha thak deun ka tela mosala sang sang nen tui lut tu hetia chi ka phul la chani chu chomia hian chi hi kan thak al sa lo thin cái mani tu chong kan phul tap che tian tu tục
بس صفي
lum lu tu ka sto ka thlam zoi mai ni chaw sa bok chumi sa bok thak bok si ole kapar to a chuan ka channel te min clear saka like share subscribe te min ti sakrina pan kalom tak zeta kalom nu to kan ni mo chuan he ka video da te min ei saka min clear sak thin tu te zong zong chunga khan kalom em boka chuan like share subscribe kha min lo ti sak chun zom mol malula ka du a chuanin rem chan chuan video thar ron nei zel ka tumanga chuanin sa hi ka ei tam lutuk ngam lo na chan chu ka zoi di se chuak thina ka inem lutuk chuan he du veo mai la du to ka ei cheu cheu du ve mai la taksai na ai lo vak lo wa hian angai vak lo wa hianin ka ei tam lutuk ngam thin lawa ole chuan video kon nei le ma chu min lo hak le cher do ne on